Aw hei hi tlawng lei lei thar ni kua leh ni sawm vela pawh tawlh phei tura an tih kha ania vawiinah an try chhin a an han ti vel a ahh hemi a do kang tu a do kang tu hi ngai a pawh tawlh hian chumi do kang tu chu chhian tia a chiah a chhiat dan kan hrelo keini chuan. Chuvang chuanin hei hi engtikah nge pawh thei dawn a hriat tawh loh. Chuvangin hei zaninah pawh J ah Hitachi JCB ten helai hi sumo chin kal theih nan an clear dawn a ni. A hma kha chuan an kal a, a chhe lutuk a tunah hian mam deuh hlekin an siam dawn a. Naktuk chawhnu lamah chuan kal theih turin an ngai a ni. Hei zanin hi vawiin nikua aw thawh tan zan a ni. Ehh a loh berah nilai zanah nilai atang chuan helai hian a kal leh theih tawh dawn a ni. Hei an pawh tawlh phei dan tur chu hei hei hi lir thei a hei hi a lei tak kha a ni hei a do tur a nia hei vel hi ni chhia a ni ang khawi a bawp tak hi. Hianin an dawh phei a, a lir phei dawn kha a ni ta a ni ti hian hemi lir phei tura pawh hi hemi hi engtin nge ni hemi bak hi chu a nghah chhan awm tawh lo va a bak chu tikhan a inlek kawh phei zel tawh dawn ni awm tak a ni mahse a do kang tu hi chhian tia. Chuvang chuan engtikah nge that dawn hriat tawh lo a, hmarawh chu motor lian Punjab cab kan tih ang chi vel chu tlan theih dawn lo a, sumo chin vel chu helaiah hian tlan char char thei tawh dawn a ni. Aw two wheeler in zan inah hian kan han dil lui a kan kal a, a hnuaiah hian a tih ngaihna vak awm lo mahse mi an lo awm a kan kal hram a ni. Mahni chauh phei chuan a kal theih loh tunah hian zawn a ngai tiang vel chu a ni.